Awle, tunah hian Mizote Kristian kan nih hmaa thingbul lungbul bia a ramhuai hlau taka kan awm laiin Sap upa leh Pu Buanga ten chanchin tha min rawn hrilh a. Kristian ram, Pathian zawnchhuah ram kan lo ni ta a. Tichuan, Sap upa leh Pu Buanga te Mizorama an awm laia an kal tawhna hmun thenkhat te tunah hian kan rawn ti lang dawn a. Kohhran mi, mi tangkai tak tak te tan chuanin hriat a tha em em a, chuvang chuan ngun takin min lo thlir chhuah sak dawn nia. Sap upa leh Pu Buanga te hi Sap an ni tih kan hre reng a, mahse Mizo hming an nei tlat mai a, tu phuah nge ni ta ang le? Kan rawngbawlpui pakhat chuan Sap upa leh Pu Buanga Mizo hming hi Sethlun nu ho phuah a nih thu lehkhabu pakhatah ka chhiar a ti a. Pu Buanga hi a buang thung mai a, chuvang chuan Pu Buanga ti ila Sap upa hi a upat zawk avangin Sap upa ti ang u tiin an phuah a ni tih kha lehkhabu pakhatah ka chhiar a ti a, kan hriat ve mai mai atan kan sawi lang a ni. Sap upa leh Pu Buanga kal tawhna hmun thenkhat kan rawn tih lan tur te chu pakhatna Pu Buanga puk Presbytery khawmpuina hmun Thisen hlu thisen hlu tih hla Vawi sawmriat zet an nunna hmun, Kalvari tlang a lang chiang ber a tihna hmun, Thiantui awmna hmun leh Pu Buanga'n puan mawi tak BCM thil tlang te hnena a present te kan rawn ti lang dawn a ni. Heng kan sawi tur awmna hmun hi thil tlang lungranga awm a ni a, Thil tlang khua hi a chanchin tawi lo sawi lawk ila. Hnahthial atanga hmar lam KM sawma hla awm a ni a, Aizawl Road ah a awm a ni. Khaw upa tawh tak mai a ni a, hla lar tak pakhat Pi Pu Chhuah Tlang Hlui a mawi mang e tih hla Pu Liandala phuah lo pian chhuahna khua kha a ni. Thiltlang khua hi tuna an awmna hmun khaw bulah hianin inhlat lo te tein tlang bawk a awm a, chung tlang pathum te chu Thiltlang tlang, Lungrang tlang a ni, Lingthing tlang a ni a. Thiltlangah hian hrui zik chi khat thil te a rah chu pawi te ha kan tih ang chi kha a tam em em a, an khaw hming put chhanah pawh an hmang a. Thil tlang an tih phah ta a. Chu bakah chuan thil tlang hi lam tuah tlang an ti bawk a. Lam tuah tlang an tih chhan chu thil tlang mipuite hi mikhual te chungah an tha em em a, mikhual te pawhin nuam an ti a, haw an hre em em a, haw nachang te pawh an hre lo thin a ni. Khawchhak atanga thlang lo tla Pawihte, paihte, ralte ho hi thil tlangah an rawn mikhual a. Thil tlang mipuite hian an lo duat em em a, buh leh bal, sa a tam a, an hniang hnar em em a. Tichuan, Sechhun khuang chawi kutni vang thla a lo thlen phei chuan Pawihte, paihte, ralte ho khan nuam an ti em em a, an chhungten khawchhak lam atanga Lo haw tawh tura an chah pawhin lam kan la tuah dawn, kan la lam nasa dawn, kan lo haw thei lo an ti tlat mai a. Chuvang chuanin lam tuah tlang tih te pawhin an sawi thin a ni. Tichuan, thil tlang khuhmun hluiah chuanin Pawihte veng te, Paihte veng te, Ralte veng te pawh a awm nghe nghe a ni. Awle, tunah chuan Sap upa leh Pu Buanga te kal tawhna hmun thenkhat kan tar lang anga a hmasa berin Pu Buanga puk lo thlir ang. Tuna kan hmuh hi Pu Buanga puk tia kan sawi fo thin. Thil tlang khaw bul mai hmar lam lungrang thlen chhoh dawna mi a ni a. Pu Buanga puk en tur hian mi hian lo kal fo thin a. Puk han tihah hian puk kawrawng thuk tak luh chi a ni lova, a lo pian chhuahna tawi te sawi ila lungrang favang harhna inkhawmpui sangkhat zakua sawm pakua chhim Presbytery tia an lo sawi thin. October favang inkhawmpui laiah khan. Lungrang panin Pu Buanga leh Sap upa te leh Mission lam thawktute Lungrang panin an lo kal a, hei tuna kan hmuh hi Lungrang pan chhohna kawng hlui kha a ni a. Tichuan helai kawng an lo kal hian Pu Buanga helai bulah hian a thu chawl a kawng bul mai a ni a, nakinah Pu Buanga puk in lo ti dawn nia tiin Mizo rilru hre takin Helaia puk hming hi lo indah ta a ni. Hei hi Pu Buanga puk bula sign board a ni a, hetiang hian fiah takin an lo tar a. Hei tunah hian Pu Makima pawh Lungrang biakin hmun hlui tawngtaina in pan turin kan kal chho a ni. Vang vat a tam e, tam lo ve tih pawh kan ngaihtuah lo va, aw kha tih ang kha hei kan dinhmun a ni a. Tunah hian hei art and culture in Tunah hian helai hmunah hian lung an phun a, hriat rengna tur Pu Buanga puk panna kawng helai hi hei ramhuai lian kawm tia an sawi hmun kha la ni zel mai. I Lungrang biakin hmun hlui panna tur atana BCM thil tlangin step an siam vawn ban te an lo siam a ni. Tihian kan chho zel ang a. a hmun kan thleng tep. Aw Pu Siam, hei helai hmun hi engtin nge kha? Aw helai hmun hi i han la kual la hian sangkhat zakua sawm pakua. Aw rei lo te han sawi i sawi chhung zawk. Khawvang inkhawmpui harhna lo thlenna an biakin hmun hlui khan i han la kual rawh le hei an rem chin hi. Tichuan hei Lungranga tih hi Chawngte bul Lungrang ni lovin Hnahthial district a Thiltlang khua khawthar kaina hmun a ni a, helaiah hianin Sangkha zakua sawmpakua favang harhna favang harhna kan han tih khanin Sangkha zakua sawmpakua October thla a harhna lo thlenna hmun kha a ni a, tichuan aw Pu Buanga'n Kalvari tlang hi a lo fiah ber mai a tihna hmun kha a ni a. Tichuanin hei vawiin ni 14 ahh May 2024 ah hianin ahh Lunglei atangin mi engemaw zat kan kal a, ahh a then Baptist te a then chu Presbyterian Kohhran te leh Kohhran hmun khata mi pawh ni lo Lunglei veng hrang hrang ami te kan kal khawm a tichuan hei a hmun a vel hi fai vuk mai a. Amaherawh chu tunah ruah a han sur a, thi te a han tleh a, khangah khanin bawlhhlawh tlem anga zawng hi chu a lo tla leh ta a. Tichuan helaiah hian hei cross te an lo ding a, sap upa leh pu buanga te pawh ih hei an lung an lo phun a. Thiltlang Baptist Kohhran upa leh. Rawngbawltute min hruaitu ah an tang a, an upa viau tawh hlawm nain an ti lawmawm khawp mai a, upa RL Thianghlima hla phuah thiam a nia, a hla phuah pakhat pawh lar deuh a awm kha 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 a nia, amah hi speaker a nia. An team hming kha Mizoram Evangelical Ministry. Aw, a sawi kha kan lo hria in ka ring a. Hei hi Zotlang, Lunglei Zotlang Baptist Kohhran Upa Pu Biaktea a nia. Aw, hei hi Pu Rammawia a nia, Lunglei Farm vengah Baptist Kohhran Upa a ni a. Pi Khumi a nia, Lunglei aw Pi Mami maw ni le hi le aw ka hria a ka hria aw bai aw tah hianin kan beisial lo thei lo ni hi aw aw shalom min ko khan hei hi rawngbawltu la hriatpui a. A nia BCM Sazai kawn ah hianin mi tangkai lutuk mai a ni. Khu lai khu eng nge aniang? Khu lai khu Pu Buanga tawngtaina hmun chu nia. Hei hi Thiltlang Unit TKP tena prayer cabin an sak a ni a, helai a Bethel-a zu inkhung duh deuh te tana. an ti nia hei hi hei hi Hnahthial North Pastor Bial Hnahthial North Pastor Bial BMP tena prayer cabin hei mi lungranga Bethel a tawngtai duh te tana Tichuanin thutna te pawh a awm a Bible te pawh a lo awm sa vek a a tlang hi a nuam reuh hle mai a hei Pu Buanga tawngtaina hmun an tih kha a ni a. Ka lawm thin lutuk a, a chhan chu Pu Buanga leh Sap upa te sul hnu hi ka ngaisang a, Pu Kelalsanga ten Pu Buanga thlan an zuk hmuh chhuah te khanin a chhe lutuk a, thlalak min rawn thawn a, London atangin ka en a, ka tap a nih chu ka tap zawih zawih Lalpa ka ti nge hetiang anga keini Zorama hetiang chanchin tha thlentute an ni a, engatinge an thlan hi ti em em a, a chhiat a tlak bal leh tunge siamtu pawh nei na nge a tih kha ka tawngtai ni. Mahse min chhanna chu engtin nge tunge siam ang, fa neih fa lu hlohin enge Mizorama chanchin tha an rawn hrilh a, tichuanin chanchin tha chu Helaia a chanchin tha an rawn hrilh teh a, ringtute hi an fate kan ni a, tichuan nakinah chuanin thlan hi siam hun a la awm ang tih khan ka rilru hian a lo awm a, ka thla a muang deuh a, tichuan a hnuah headquarter atang ten siam tur te kha an zuk al a, chuan tunah chuan an thlan an siam zawh tawh hnu a, tia a nge a sira an dah te pawh kha an rawn keng chho a, Sehpawnah khian intheih khan a awm a ni chu archive ah khian chungte pawh ka han en vek tawh a. Tih tichuanin ka ngaisang a, an sul hnu te hi hmuhnawm ka ti a, tuna kan han chho ringawt pawh kha ka rilru chuan Lalpa ka lawm e, i lawm e ka ti tawp i helaiah hah takin khang tiang ang kawng mumal hlei lo ah Zofa te Pathian ina i amah ringtu kan nih theihna tura helaia thliar kar pakhat te reuh te a i min zawng chhuak tura ka lu hloin mahni ram pawh theihnghilhin an nawmsakna pawh I ngaihsak thei lovin lai hmunah min rawn zawng chhuak a ni a, chuvang chuan helai an chhohna a vawinia ka chho thei kha an hnung zuitu ang khan ka inngai a, ka hah lo a ni, ka lawm a ni, kei chu ka lawm lutuk a, i chuvang chuanin helai hmuna hun ka hmang tur pawh hi i ka hman ngei ngeina tur kha niin ka hria a, i in kan tawngtai ange, Aw Lalpa kan Pathian duh tak min hmangaihtu vawiin ni hi hlu hi ka van ti em. Kan zavai hian hlu kan ti ang ka ring. Lalpa Zofate i van lo hmangaih teh lul em tih hi chuan helai hmunah te hlim takin mi heti zawng mai te tawngtai tur ten Pu Buanga te kan kan hma a mi huai kal te tawngtaina hmunah te kan han tawngtai thei te hi a va hlu em. Thil tha chanchin lo awm thlen tu te ke chu a va mawi vawi nia an ke hi mawi a ni. Lalpa kan lawm a lawmthu kan hrilh a che. Lal Isua min pek avang hian kan lawm tak zet zet a ni. Tichuan Zofate helai hmunah hian chu chanchin tha hre lo a kan boral chu i phal lo a, Sap upa leh Pu Buanga te Lalpa nangin i rawn tir a, helai hmun hi kan lo hre thei ta a ni, a va han hlu teh lul em. Amen Hallelujah Amen Hallelujah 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 Amen Lalpa lo ropui ber la vawiin ni hian Ropuina te, lalna te lo chang ang che. Tichuan, aw Lalpa hi kan haw leh ang. Kan haw hun pawhin helai hmun hi kan thinlungah hian riak reng rawh se. Lalpa a hlu ni. Chuvang chuan, aw Lalpa, nang kan hnena i awm avangin kan lawm a. Hei chak lo tak tak te kan ni a, mahse kawng chho takah hlim takin, dam takin min hruai thin avang pawh hian kan lawm a. Min hruai thleng leh turin leh nakin zan program zawng zawng te i hnenah Nei min hruai turin ka rawn thlen a, ka rawn dil e, min hmangaihtu Lal Isua hmingin chung chu i hnenah ka rawn thlen e. Amen. Tichuan hei, Nian China fiamthu an sawi ang deuh khan Israel-ah pawh chuan ka han zu kal, ka zu kal tawh a, Kalvari tlang te pawh chu kan zu kal a, mahse a lo ho ti mai ang, engmah kha a lo ni tawh lo, in lian pui pui hi lo sa a, engmah han tawngtai a, Thinlung han hneh kha awm chuan aw nih chu helai hmuna hei Pu Buangana helai hmunah hian Kalvari tlang chu lo lang chiang ber a ni tih ang chiah khan lai hmunah hian Kalvari tlang chu a lo lang chiang ber mai a lo nih kha. Tichuanin he hla hi kan sang thumak ka sawi nin theih loh chu tih hi. Awle vawilah hian hei Pathian tui an tih thil tlang daia mi kan tlawh a ladies wing te nen hei Makima pawh Makima pawh helai hi Pu Buanga nau kan te kan ti ta hei a nih duh hmel viau mai eh Lungrang harhna a lo thlen tum hianin helaiah hianin ih Kristian veng a awm a Pathian thuai veng chu mite chuanin tui chawina tur an nei ve lo va helaiah hian nupa leh in Pathian hnenah tawngtaiin tui hna an dil a tah chuanin a lo awm ta niin an sawi a chu chu sangkhat leh zakua sawmpakua kum. A ni. Pastor Sawiluai baptisma channa hmun te pawh a lo ni zel bawk a, a hlu hle mai. Makima kha aw awle. Hei thla la tur an awm a, sir ula Mizo te hi mahni han lak deuh duh deuh a nih hi. Chingkulin ding chungin. Chingkulin ding chungin aw hei ka lak sak e, hei hi Pi Zotei en han comment vak ngaihna ka hre lo, Lunglei mi hausa a ni e, Israel ram fang tawh. Thla tupa hi zai thiam em em. Israel ram fang tawh, Thailand te Dubai te pawh kal tawh a ni e. Awle awle a nuam e. Post no no.